kan channel Zabilians lo khira in lo ngai thak sak thin tu zong zong te chibai le vek ule ei Kartawp kan lo theng le ta a tun Kartawp kan titi a chuanin thudang lam deuh hlek tam takina kan rim lo lam te pawh ni mai theia kan soidona kan titi ho le anga nangnin comment lama titi non zom thung anga tun tum kan Kartawp titi chu akhal deuh mai theia phen khatan ero chuan anem viau thei boka ei kan thretlang trewa kan rama zu kan buai pui lea ain ngai lo te hlein an buai pui in an royani an ti hial te po kanom thin ani kha ani taka zu hian kan titi alua nem lela taka kan politician te thlengin politics khelna atan an mangta ania zu kan buai pui dan hian mason na min thlen nge min ti thufum zok ti te po ngai to tham tak ani ome kan nam hun masalam kan thret thei chin te kan ngai to chuan kan nam nuna zu alang sar fuwa amai ro chu kan namin zu kan lo man thin dan te chu kan threveka tlang puin thil thalam enjoy moina in ti hlimna lamte ani deuh bera in du sakna thilatan te an lo mang thin deuh ber ani kha chan chin tha min ron thlen masatu ten zu chungchang min zirtir dan kha a fu nge alo fu chi lo ni don ni tun thlengin zu chungchanga in hial na chu a top hlei thei ta lo chu ani ber Christian kan nia engkim mai hi kan biak pathian in engtin nge angai Bible in engtin nge asoi ti kan ngai tuin kan dalal ma saber zel tur ani anga kan Bible a thuthung luile thuthung thar lama po zu chungchang alang tam viawa Bible in zu asoi ber chu gre patanga siam le bu tuna tanga siam te niin an lang bera thuthung lui lama wine zu chungchang voi za som ko chuang alanga thuthung thar lama po voi som thum chuang mu tur a om boka thuthung lui lama zu chungchang kan mu atangin pathian point zu hi alo nol ngot lo ti thufing bung kwa changa chuan kan mu theianga local ula ka chang ei ula ka wine cho pol chu in ro ti te ba ka isai bung som nga panga chang khata te po athalama zu lantirna lam hoi kan muwa Exodus bung som ni pakwa chang somli atangin in tur thil hlan atan po kan pathian hian wine zu chu apomani ti kan mu thei boka tin in sana le in tu sakna lam le thil hlim om lama an man na te kan mutam viau maya heti rual hian a that lo na lampo kan mutam hle boka chu tiang bokin thuthung thar lama po thil thalama an man na kan mu rualin a thalo lampo kan mu thau boka johana bung ni chang khata tanga chang som pakhat atangin zu wine chu hlim na lama tunlaya thingpui kan man ang deuh hian an mangti a hriat theia in dam doye ta na an man thu po thuthung thar lama mu tur a om bok ani kan Bible tanga alan danin pathian po in zu hi at nol ngut lova zu hrim hi sual ni in alang lo thil in tur chi khat a thalam le a chelama man thei ni in alanga a thalama an man na tam tak kan Bible po in tar lan rualin man sual thei tak ani awanga film khurna turte tam tak tar lang boka angmong thalo tak tak te zu awanga hil thalo tak tak thleng thei te po tam tak kan Bible in atar lang ti te kha chu hretel ta ila zu man sualin a thlen thei tam tak kan Bible chuan atar lang ani tuna kan namin kan ngai dan tlang lo na chuan zu chu van kai na dal thei khop sual ania chu ti si enga tinge kan sa kho thil ser ursun per sagramena kan man tlat loi si ti hi ngai tu chian ngai tak zona om thei tak ni te poin alang ome
zu rim suala kan ngai ani chuan a eng lai ber hinge sual nia ati zu tu bera lang le ati zu tu bera kan ngai alcohol kan ti mai hi em niang lo ni ta se kan soi to angin kan sa kho thil ser ur sun ber mai sagramen waina alcohol chu atel loi si in hial na po om thei tak ani ome hemi chung changa hian zu manga nuai sa da te chu rongbol tu point in thiam lo na nei lem lovin kan muam mai thei thowa doctor in alcohol tel dam doya man ngai min cho po in kan ei in tre chuang lova zu kan ngai dan hian engem kan ngai dan a hian engem mo siam rem ngai hi chu a om ni in tre ve em engem mo ngai dan in kol kal tak tak zu chung changa hian a om theia in nial na top thei lo thlen thei tu ani te po ti la adik na chen te po om ome amai ro chu ni china kan soi to ang khan Christian kan nia thil reng kan Bible in engangin nge soi kan pathian in engangin nge min sir tir ti ero chu khutluk na kan siam na tur ber chu ani ti kha fenon le ila a thome chanchin thwa min on thlen tu te khan zu chung chang bi khi Bible be chan ni lovin an rama an namin an man sual na sat dan ril ruwa fereng chungin an mi mal ngai dan angin min lo sir tir mai em niang ti te po hi ngai tuana om thei tak ani ta a zu khap ani awanga mu mai tur om lo awanga in lo hinge kan pathian hian alom anga zu khap ani lo chung le dora lei mai tur om chung po man sual thei ani awanga zu laka in sum tlat te ti te le zu sualanga ya kan khap burla ya zuk le huam lam kan pom zam le si te hi pathian in engtin nge angai ti te po ngai to tham tak ani bok ome khu dam doi hi sual ani ngot lova chem te te sui zen te mi pa le mei che ser te ngei po sual ani ngot lo aman lo na tur man ani emo aman dan tur pa ka man ani ero chuan sual ani thungang chu tiang tho chuan zu po sual ani ngot lova aman lo na tur le alu tu ka man ani chawin sual ani chau mai lo mo ti te po ngai tuana om thei tak ani bokanga min zu in sela thil sual ti ani ram lova zu arui emo mi hringin athunun tur zu zokin mi hring athunun chia khan sual ani tamai zokem ti te po hi zona om thei tak ani ome hetia kan soya wang hian zu in a tha e chu kan ti hau lo ania in lo thei chuan in lo a tha ber eile in chi thil reng ei lutuk le in lutuk a tha lo wang thowin zu po in lutuk chu a tha lo ti a chianga kan soi to ang khan in lo thei chuan in lo a tha ber a him ber tam takin lim na thlen tu ril ru ha dam na thlen tu nianga ya an in vak thin te po hi adik lo ti kan riat reng apoi mo ome zu hi van kai dal khop sual ni lo ma se ril ru ha le ril ru na chhok tu emo nun hlim nei na emo chu ani lo ti kan riat apoi mo hei la hi apoi mo khop mai hei kan riat chian apoi mo man sual thei tak ania zu hi man sual ol tak man thiam har tak ani ti kan riat reng apoi mo ni alaka in thiar filim thei chuan atluk a om lo reng zu limna du awang emo kan ril ru ha na min chok zang khai be se ya zu loma tlan reng hlo tling an la om lo ti la kan soi sualin arin om lo chu wang chuan zu chu apman na tur ni lo apman dan tur ni lo wa alu tuka kan man sual chuan thil poilu tuk chatuan ngong thei kan nun na ta na poilu tuk thilani ti kha kan riat tel reng apoi mo chu han soi tel ram te ang tin kan ngai to tel ngai nialang dang le chu Mizoram hi state pachetak tho chu nei tam lo tak sumpu kreng ngai kan ni ti kan threwa zu chu thil in tur chi khat
athalama man na tam tak om ma se man sual ol tak alaka invent film khur ngai tak man sual to chuan alaka tanga tal chuale har takani ti kan bible atangin kan thre thei boka kan bible a zu chungsang kan pute atanga thirin zu chia lak le zu man chu sum thiang hlim lo ani po in alang lova chu ti ni chuan enga nge har sataka khosa chunga zu chia le zu man chu kan nol zel siang ngai to tham atlin hei hi zuman zu chia nola kanin ngai lai hian central sarkar atanga kan sum hu tam taka hian zu siam tu company lian tak tak te chia tling khom po atel ve tho lo mo ti te po kan ngai to ngun ngai zu hi politics thila man ruwa man chi ani lova kan bible in ing ang chi in nge tarla kan pathian in ing ang chi in nge angai ti lam kan ngai po poimo zok tur ani mela kho khiang na dan fel tak nen kan nam zu tha nei ang chi te kha thon chhuwa tlakin siamila kan rak zu te po thiang lim taka siamin a te po moi nal le za puyom lo taka siamin eng wagin nge sum chang thil atana kan lapman lo ren ti te po ngai tu tham ani kan khapa kan khap ne lo ti achiang khowela sarkar chak tak tak te poin ando ne lo ania adu mi chuan mizoram a ngei po phone an kheu zewa pon chuak mi lovin andu zat zat andu ang an nei theireng zu kan khap chunga heti taka zu leitura tam reng thosi hi enge achan niang zu kan khapa zu atanga chia po kan la lowa chu ti rual chuan zu chia la te state a zum zu tam tak kan zuk leya zu chia la te state chu cheng tam takin kan zuk tran pui loi sia heng te po hi ngai tu tham tak ni in alang pok mizoram atanga asam sarkara zu chia lut tur kan zuk country tam zia te po hi kan ngai tu angai ome heng te poi ngai tu na ti thui tak ni in alang pok ani chanchin thamin thil pasatu ten min zirtir dana wangin zu chungchang hi bible in eng ang chi in nge angai ti ngai tu alo le zu chungchanga ngai dan dik tak soi ngam lo hi tam tak kan lo om reng mayangem ti te po hi ngai tu tham ani ta ni le kan soi ta du amai adu tan comment section lama soi zui oi itiang o tun Kartawp lama Kartawp titi kan vol ho le turanga ila ro khol na tanga om ani lo chuan a tha ange